mấy bụi pasal trà rang rú mà ziak tu Vincent pachuau bung kuana bung masalama khan rang rú mà le pasal trà thua mà te khan lal zalura puya au pale nu pui tena afapa thang lura an ru bo an zon chua sak thu te thil rang rang kan ngai tha a tiang khan an tum ber thua ma pa pu bala tura dap zar khwalu tin ma sela pa thatu te upa sa tre ka te khan rin hlel na mit mengin an lo mel tlat mai che fu takang mole upa sa tre ka suat han liana fa te pathum khatlang wal ni to in an ni ho khan apa thi na khan mo kan phura ria in phubala kan ron tumani lalpa nang ngei po an bitum tel thei che ti arin thei a chan su an nu fa khuwa tang an hot chuak tu kha ipa ani tat mai sia atia lal thang puya po chu ameng tal ngal tap mai uparo nga ka chuan kayo an huai sen hrim nge ni han a zok ni don le khati layan laka kan lalpa zang ena sang bera khuwa tanga no chua kha an nia anala kha tu riat lo ku tuara thi kha ni boxi enga ngia mo min phurti ran tum ngot mai le lalpa puyan khoi ma kan tlangwal te man tir thuai chi ani chu alo tia upadang te po chu an lo butliar mai lal thang puya chuan tlangau pa chu walu pa ko tirin wal upa lo then chuan thang puya chuan luaya zolbu ka mi khwaleng zat nge ron kai hatia wal upa thang luai chuan sai chal tlangwal pali lo ti in lal thang puya vek chuan ani lo chu khwal dang kan ne ni mela ani chu zan mudre nuwa zamani te in lama man turani kan khotara thil poe thlen ma kan man nge ngai ti in achan tlang pui chu arila tin sai chal lam khwal te nen hianin zomna an nem ti riat ani lova chu wangin an ni po in lo mel bik deuh don nia ati zom le walupa thang luai chuan ole lalpai duang chuan kan lo tiange ti in lal in chu a chua san le ta ani zolbuk chung po muhil nar thom ti lo chu thom dang hria tura om to lo walupa thang luai chuan tlangwal rin zuami som pangari chu kai har ngal zung in thom dim takin zolbuk an chua sana pizamani in lam chu panding ngal chatin pizamani in an thlen chuan thom dim taka kai trena kai chovin sum hun lam pan chuan an kal dan dana kongkhar chu tle man han nor tola in chung lam chu walupa thang luai chuan bi wangin athim bok nen engma mu thei ni hek su abi rei tak nuwa chuan chuata muan om ti chu a hre thei ta a anaw te chu thom dim taka in chung lu tur chuan tin ama po chu alut zui tangal bok in chunga dai lu chia chu tuemo hian a ngonga lo kuwa chatin tunge ini aron tia tlangwal dang an ron lu ve zel ta ka chuan thom dim thei ni hek lo le than chema le than bi ka po lo tho thuain thim zinga chuan dap zar tlangwal te nen anin chai ta khat mai ani pi zamani po ron tho thuain eng thil nge ni ta ti na ron re chula riam tel wa in be khan ni boka atam jong na chuan an chel bet thei ta tap men tuen nuwa chuan wal upa thang luai chuan nang ni hi eng ti tuma kan khoron dai lut nge in ni kan ria chu wangin lal thu pekin kan ron man sewani tran khop wai lo ula in nuam sa zo kang atia pasal tha thua ma chuan uluai ithil ti i hre chiang meu mo ti in wal upa thang luai chuan ka riat chian kheranga em ni lal thuania chu tiang chuan kan se ni mai trong tam lo la itana thazo kang hatia pi zamani poi ti lutuk chuan a chal la doma ading ngoi reng ringot ti chuan walupa te chuan naw te na lal in lama ruai turati in an chuak zuita ani walupa thang luai ten pi zamani in an chua sana lal in laman pan nu loka rang ruma te pali po ron lut ve ngalin rang ruma chuan piman uthuam te ha kan chan chua nge ngai nang ni poyan ring hlel tel mai thei cheu chu wangin khuwa chua san mai thei turin lo in ring deuh ula that karing tin na tu lo thu thei bok tin an ral thuam vel chuan la an chuak zui taka che thop phut chu an tan po poi thei tir herangin film khur takin lal in lampanin komkar thim zualai hlir belin an kala lal tuala chuan tlangwal som velo omin lal in chuan lo thlir thap
รางรู้มาชวนไงตัวนัทธารในอันมันรัวแต่จูจอลบุกนัวอย่าอันถูกรัวจอลบุกชูงจูทอมดิมตักนันลูดเละตาอันนี้อันมุดนัดเทวะชวนมุฮิลเดรินวาลุปาเตโลกีร์เละหุ่นจูอันงากทับควรมาสักควรมาเดวชวนรอนลูดินอติรัชวกเตไอรอนลูดเละอันเลมจอกตากาชวนตังวาลเทนขัดินันมีมันเดจูอันเวงที่อันเรียขอฟิงอาจาโดนเจ้าป่าชวนรางรู้มาจุดเท่าชวกทำมินฟิล์มคูร์ตะกินจอลบุกจูอัจฉวสนาลลินลำจูอปันจุยตาอันนี้ลลินเสียเดวะไม่โลอัลตังตั้งมุจวนในเรดินอามุจียังเทตาริบสูงอันดาเตเวงินตังวาลปฐุมเตจวนไม่เชฮิอันโลทุทัวลาจุตาเรียมหุมโลวางินอาเรียมทุรุกละตูรินรางรู้มาจูอากีร์เลตาอันนี้อันนู้นในโลเตอาจวนรางรู้มาโปอาเจมกมหุมรันจงจวนปัสสาวะชัวมาเตอูนาวันตันตีร์นาลำปันจวนฟิล์มคูร์ตะกินารอนกันเลตาเวงตูปฐุมเตนุงโลกอาจวนอุมตาผมชัวเฮาโลวะดาทัดง่ายติเรียอินลุงเตปฐุมเวลจุชารินปากาจูหันวมกว่าอามีวมป้าโปจูอารอนหอยรังเลมาเสงมาหมู่อันนี้สิโลวางินพุนนัวจูอินะหอยเล็ดเลมาเสลาหอยเล็ดเฟลจะวังเตียอันนัวชวนลุงอินอารอนแดงเละดัดไม่อัตุจูเงมนียมินนวมโฟไม่จูเลตีอินนัทเอาชัวกาอามารอนวมตัวมนลำนี้อาเรียจุปันเพยชัดอินทิมจวนไล่รอนเป็นแทงเชียตียจวนงงตัวโมเฮียนรอนกัวทุตินอาริงจูอาเฮรสักตาริรบินจูปาจูอาจัลจูอานิเตทิ้งคนเพนาจวนนุกสนงาลินจอยตักสีมิดังเตนะอันเรียตัวไงสีเฮียโลกัลเตอุเฮฮิเองเงนิงายฮัตยาปะขัดจวนเองทิลจูมูเจนิโมตีนอารอนกัลเวมาอีบอกทิมจวนไล่รอนแทงเละเชียจูอาฟกโซนาร่างรู้มาจวนเจมกมจูอาเรียมโลลำโซในโลไวชวกทุตาจูป้าจูอาฟกบอกเกติเรียตะกินาริรบอาฟกตัวมาชิงฮาลนกินอาริงจูริรบขบินาหันช่วยเละเงกมายาจูป้าโปจูอาจัลเดปะขัดละอมจวนเองทิลเงนียรอนติลางลางินร่างรู้มาจวนมิถาป้าปวนเวนทลางจูใจเทรินลุงตุมฮิอาโปกาจูขายไม่เชนลำชัวปนากระเฮมีอโลไม่จอยสัปตีอินอันไหนเพเซลจูปาลาจวนทิลขายไล่เจ้าจูโลเอนินอัพเมลลำเร่งอโลเมลซีโลหอยโมเอ็งทิลเงียปวนเชียไม่มายันิโมตีอารอนนายเชียจูร่างรู้มากุดเลลำจูเพชวกวัวอินจูปาเบกตะกาชวนอาเจมฟงชวนชุตาทัลตุปินนีขวาเฮจุยตาโลอารกาจวนเร่งหาลินอาทิตย์เชียงตาโมติยาชวนทาอาริปลำจูอปันตาอันนี้อาริปวัตเห็นชวนริพวารนัจูอาใจโลวินาหันผีเงกาอภิตูธาทบกเนนอาจัดงาลมกอุทวมโลชวกถวยรูอติยาภาษาชาชัวมาเตอูนาวโปจูอันรอนชวกอังเลร่างรู้มาชัวติคานปีมันเตอินลำปันอุลาอินทวมเตเนนลำปันถวยรูปุยตุเนลวัตลานชวกงาอินลันเทนานสูนุยกันเสียมังเกนีชวนกันรอนจุยเวลวังเจอูขวาร์หุนอันรอนเงยโดนเจวาหลังวาลันชัวเรมดัวหุนขดสูงเจ็ดละตูรินอินรอนเล็ดเละไม่โดนเนียอติยาภาษาชาชัวมาชัวงอยเตรูมาอันริงเฮลวังเจ้าโมตีอินร่างรู้มาชัวมินริงเฮลปอนีเซละฟิอันอันเนยโดนสวงโลบากานังมาเนียตานชัวกอันง่ายเงี้ยยังเจ้าที่รู้หุนตั้มโลเลียมถวยรูอติยาภาษาชาชัวมาเตอูนาวปอลุงทุซานโลซูนันเลียมเวตาอันนี้อันเลียมนัวชวนร่างรู้มาชวนริบพุงนัทิงพุนเวงตูที่อมโลนั่นลำจูอาซอยตักเงกามีฟริงเลงอมเวลาซอยกาวนัวชวนอมิธาเตจูอันไม่เชกียงชวนด่าโคมินโซลบุกแล้วมาปั้นเลตาอันนี้อาริยมเกนชวนทวมทูรุกจิงชวนด่าเลเตอินโบเบลจูฟิมคูรุตักินาโบเลียมาอามุดนางายชวนอินทอดเละเมียอินการลวะอามุฮิลจุยเละไม่บอกอาตูกาโลนิชวนวาลอุปจงลงอินติฮารินขัวโปจูอโลวาร์เชียงโตเลอาเทียนเตเนนปอนันสวกจุลลตัวละชวนโลดิ้งเทอร์ฟอร์ไมรังตะกันไหนเวงาลินตัวลันเทนชวนทันปอนันชวนวิสุกา
Dap zar tlangwal nuna nei to lo ti riat tak pathum lo let areng te chu valu pa le pasal tha te chuan lo bel chiang vel mek hi alo ni chuti lai chuan tlangwal pakhati rip nung lama tang deuh hian ron kalin heta tang hian an chua ka ni hi aron tia chulam chu an pan vat rip hung na lo kau huwa wan mu chuan dap zar pasal tha siam nu na chu engtin nge veng tu om reng chunga an riat lova hetia che dan lak thei jok le puitu an nei ti do nila an sul nuwa tang hian puitu nei om chuan lang bok si lova atia valu pa thang lua e chuan heta tang hian pakhat chuakin kan nau te abe nuwa rip kong kap huar na hi aphi chele ta ni don hi khoi chen po tlan ro se kan nge nge turani alo ti ve bok lale upa te poron nai vein upasa tre ka chuan khai helai in hor tup tup ngot lo hian an nuwa zui thuai thalo mo aron tia lal thang puya point pasal tha siam nuna ho khan tlangwal zong khan thuai ro alo ti ve that bok valupa thang lua e chuan lalpa kan vai atul don em ni tlangwal za ve vel chuakila tok main karinge atia ma selal thang puya chuan aval upa chu thip taka mel sungin olsam taka inman sa po inveng ne elovania chu wangin ka thu chu nial lovin chuak mai ro nungdama in ron nu kir thailawani poin an lu tal ron honang cheu atula ni le an kho thleng rok poin in mai turani chu wangin hlo chamin ron let hau suang cheu atia valupa thang lua e po chu atong le ngam talo tlangwal te chu au khomin tuna in riam te la ula engchen nge kan thang don ti po riat ani lo hi chu wangin fai sa kha chuat the ngil mia lowang cheu kan mi tur te huna kalve deuh hlek to wangin thui ta kan thleng to mai thei man muang cheu atia tlangwal ho po chu an phesung sung mai pasal tha siam nu na chuan lalpa kan vai tho chua chu afu lowang ei kan tlangwal thita te thlan lai tur po tlangwal an omangai chu wangin tlangwal mun thuma thena mun hi kan chua kanga mun kha chu khuwa lo om jok sela thang tlangwal zong kan chua fai diak chuan engchen nge kan thang don riat ani lova buaina enge molo om pal sila in buai lutuk pal da ange aron tia chutiang ani ta ka chuan lal thang puya point niang miang ma seron hlo cham hlek suang cheu alo ti bul muka rang ruma te thian li po an thlen in lampanin nan kal ve ngala in an thlen chuan dap zar tlangwal then khat le uparo nga ka te lo omin an thlen in nu pimanin thil om zialo zo chiang vel me kani rang ruma te melan lo mu chuan uparo nga ka chuan nang ni ho khan khuwa chua san ve hlek suang cheu alo ti ngal khura sang thianga chuan ai kapu in mi tu le chu kan veng chu kan lo ti mai sing khuwa kan om lai chuan khotua tlangwalang thowa lom kan ni le alo tia uparo nga ka chuan kalve tul lawang kan tlangwal te hian an thei chu ba ka in tan ho lo po riat ani lo hi kan tlangwal te ke pen in ti kham reu wange alo ti le mak rang ruma chu nui sukin uparo nga ka le dap zar tlangwal te chuan nuwa chuan zaku nga chuan nui suk pa in nang ni hian in puyani nge yang mo atia than pora chuan pui chu ni la kan zui ve da yang chu lo tin rang ruma chuan ukung in phadon haulova in chungin kho chung lama chet kan lo tho doran uthua mate po dai nai te an omin karing in liam nuwa khuan ron lut vele maya a lo tu te zinga tel tumula thra ka timange kan ti tur kan ti zowa chuan khuai kan chua san le ngal dona nangni point rin hlalin kai nge ya chu wangin in vain kan kholama min zui mai ula thalo mo atia than pora chuan ruma engtin nge uthua matenen chuan ruwa manna in nei thei alo ti hu a rang ruma chuan ila hrem mayang ti chawalo changin zaku nga chuan nu chu engei ngai dan ti melin na han mela pimani chuan in khuwa chu kain pal thleng zo ve ngu dona mun le alo ti thung zaku nga chuan ole eng po ni selatuk thuan te bar photila ruma soyang khan om kan tum don nia ati ta ka chuan pimani point rong chu abol zuita ani
tuk thuan an bar kham nuwa chuan zaku ate unau po mi tangin an liam san vek to boka thlan lai te pui turin an che chuak ve ta rang rum ate ero an thlen in an la om reng thung than pora chuan utruam ate chu ka ngai tu amangi o lal in kan lu chil mi a jok don em mon chu le atia chuti lai tak chuan jing du la ron lu tin e khai kha kan khual wal te chu thlen in lama in lo tom vel mai ani mo a kho buai kan buai lai in lo thu der mai ni mi pa po in ni lo em moni jok le rin hel mel zet chunga ron ti in than pora chuan nia hian wam khop mai thei saum pha thlapin kan lo thu ani hi mi kho buai na in rol lo ya fin thak ria win kan ria a chu ba ga ke ni mi doi zep tan te chuan khatiang pasal tha khau me lutuk te kha chu aphur om lo ve e mani in tlangwal te po an lo phil then nual lowang ti po soi thei hlei nem nui sung chungin natia jing dula chuan karin dan vel chiani in mel en po hian pon fen feng om tok lek chu in ni hi atile muka than pora chuan ni e pon fen te po fen a rul chuan kan feng zel mai ani yang chu alo ti ve mai rang ruma ero chuan jing dula mit meng le che vel chu alo en uluk hle chu ta jing dula bok chuan piman hei mi khual te hi khoi khuwa mon ni a tile in pimanina chan ma chuan than pora na lo chan khala ke ni chu sai chal khuwa kan nia in zaruk vel le khuwa kan ni pasal tha po kan nga khop mai alo ti zat azat jing dula run lutuk chuan alo ni hlom del dol tak chuan pasal thalak tlak lo than liana fapa te nen khan in thurwa lem lowang chumo aron tile hluk chuta than pora chuan pasal thalak tlak lo iti chuan kha pasal thalak tlak zet a ring chu ani mel si khamo ani ho kha riat chian ka du te lul nen min lo no tlan sak tamai suya in chunga ka lung oi lo lek ani fiam thu di tak devinatia jing du la chuan nang hi kam che du dana chal tlai riau mai ka ti ipa rual zet kani hi kheta che thinrim mel takin natia than pora chuan khai upan thinrim ngai lo ni e kapa rual zet chuini take ma se kapa o kapu engwa khami te kha inlal hian man tir ngot nge mo ani le antile chu jing du la chuan nang ni khiat ve tura om lo ve tin nang kha khero mi za lo hle mai tunge kani ir khelo vani mo vin deuh le ka tin than pora chuan mi khual kan ni a in soilo chuan fiat dan po va om su za tur nge za lo turini po ka kheman ri chuang lo tile ma in jing du la chu than pora chuan a chai thin rim ne tak a zet an thlen in nu pi zamani chu alo ip choi mai ani ani jing du la thin rim ti ngai na khe vak si lo chu rum hutin a soi tum ber po soi ta lo chuan a chuak le da ya chuta tuala tanga ron hoi le tin nang ni ho kha ka chua hau lowang cheu aron tingot eng tin tak ti yang mo jing du la ha chuan nuwa chuan pimani chuwa kha in chai thin rim der mai ania apa thi nuwa phei hi chuan aril ru chia thi azua le ngala engemoti zua tum nge yang atia rang ru ma chuan adikang alo ti du ta than pora chuan enga nge khati wa ka kamaron thla ngal ngot mai ni kumbi tamjok phei chu ni lo sela pon fen ka fen lui tir du hial o masin alo ti thung chuta rang ru ma chuan e khoi nge ni lal in lama chin kan ngai ven ve hrim te ang utruama te poi khoi atangin ngan ron lu don hriat ani bok si lo tia ading chuak fel man chok tia pasal tha thua maron lang hlolin e kha ru ma in lo ommo khoen lai chuan che tho achi lawang azan lama kan che jok donia nangni porin lelin kai ma yan khuwa chua san le jok ula that ka han ring em atia than pora chua khoyange ubi kale utse mate hi lo tin thua ma chua puka tu manan zong mulawang atia pasal tha thua ma chua min lo nga karina wangin karon lut lok mai ani omrei vakchi po ni lawang tin ai puya sakhisa a chuaron phora piman in tlai mea kan ron ken sewani hi ti in pimani chuwa oi o enga nge hetiang te ron ken tral du in mamo don zok sia lo ti vet huai na lo lak sak ve mai bok pasal tha thua ma chuwa
ka kan le to maya zanin leng thot ar khuan hnu dewa kan ron lut don nia tiat chua le maya han tum chu pon lama thom aron om trak trak o chang fel fol hiya than thuam heta e hiani om ti kan thria chu wangin at so buai lovin lo chuak mai ro aron tilang langa zatlora chu wadak chuak duk dukin keima em ni min ti ke chu zatlora kania khideu hui chungin nawatia aron lut le mi som vel ba kan nilowa kan bo huk mai don em ni aron tia than pora chu kong danga umlo uthua ma hi an man non le chuan chan chua buai thak mai mai ani ni kan ni to mayang chu insa rep rep hi anuam velom alo ti ve mak bok chuta rang ruma chumuang chang ron pen chuakin lal in lama lo ngak to hei ka thu hnuaya ka da to e karon ruai don nia dam ta pinatia tlangwal pakhat chuan nang kha thumin peturin tunge moi nia ilo thurwal puil le kani jok lo mo aron ti vin that he pai upasa tre ka fapanin mi thla phena por ve thei zet mayani rang ruma chuan thu ka pelo che ka khil mai chewani ka soin pomlo le nang manin ron man tum ve chin ula ka puar nei ka lo phelange ati ve ta mia maya upasa tre ka fapa sat luai chuan ani chuan ron ruai chuak rang ro ti in chuti lai tak chuan hnung lama tangin kha enga kan in lamin lo hoi thup mai ni zaku nga chuan ron tia sat luai chuan nang khangoi mak ro lo ti makin zaku nga chu ron nai sel sat luai engtin moi ti engwangin mo ka ngoi makang atia aron din chil de urun to mai dap zar khuwa hian tlangwal huai senan soya an soi mai ngai hau lo chu zaku nga te unaw hi an ni ve tlat chuta sat luai chuan inin chunga hian kan khomel ma oma chu phi chua kan tum me kani hi atilang langa rang ruma chuan khatia tong lo khana phuarna chu kan phel to e ron phi chua chu han tum chin te u aron tile ta tlangwal po ron pun bel ve zel in tuna chuan som hi an tling thuak to sat luai chuan ani a hnu lo kiang ro tin tlangwal pali vel nen chuan an ron pen chuaka pimani te kai tren dapin lukal chuan an kai chowa in chung lampana kal ngalin sum hunan thlen ma deuh chuan pachal tha thua ma chu chem hum chungin a ron pen chuang ve ta a hnunga than pora a ron chuak ve zat bok pachal tha thua ma chuan sat luai ingamani chuan min man chu han tum chin la a ron tia ani sat luai la atam zo kan ni boka lau bik thuai heksu a chem phorin ngam te lul mai tin a ron vai ngal pop pasal tha thua ma chulo eo zo kin rang zetina ding mar le ta sat luai dula chuan tlo ngekin lu ka tang chuan a hlom thlangal nok sat luai thian de chuan ron boron ngal huk ma sela lo in ring sa ve reng than pora te ho chuan lo len thalop lop mai chuta than pora chuan in du tak takani mo tin tuala chuan a zuang tha dap zar tlangwal ding khom tu au te chu abo chil ta mia mai chutiang ani ta ka chona thian ne tan po lo thlir mai thu om heksu an thian pa chu thlop ve ngal za tin an invite tre zui thot thota pasal tha thua poina naw te chu ron thlop pina ron zuang lut ve le ngal bok zaku nga te u naw la chuan tel ve lo ni om takin an khotual wal te chu an mani hnai dewa om ho chu an lo kuk thu ve mak zel bok chura rang ruma te thian ho du tok an han tal tak tak mai chu an tha thai ni in be khan thiam boka dap zar tlangwal chu an thal top zel mai ani rang ruma chuan a ma mi chu sa tum ni om takina kol nam chu han lek uaya sa talo chuan a kapa pet popin akun ngoya chuti lai tak chuan a tukhuma a chem fongina chut sak le ngal bur mai op ropin chu pa chu chezui thei ani talo rang taka person thuain adar thoi thuak hian chem chu aron thlok fura rang zeta nai chil ngalin a chem kom chu avai kwal zui puat bok pakhat chu tre tuarin a thing thri zui ngal nok mai ani than pora po vir zok in a chem chu avai kwal puata a hoina lama piang chu an thal top hi ani ber ome tin sang thiang le zatlora po chu an chena mia hle zatlora nuam tilu tuk chu akhi deuh hui reng maya
avai leng lop zel mai ani dap zarwal te po khonga kin tlangwal somli vel zet an ve boka an ron pung ve zel mai si veng mor lama ni selami pui po chu an tam viau to tre chul chungin chung anin belai chu an lo thlir thup tlangwal panga lek ma ni sela an tlangwal te chu an khan meu lo ti chu an huthiam thuaya pakhat chulal bula thu thlen turin na tlan ngal nal pasal tha thua ma chuan naw te u a khomin o han ti tuarin chu vele hnunglamin chon vekin an ding kual ta aron hnai masa sa lo sa thlep nok tur chuan anin ring pen pon hle dap zar tlangwal te po chuan an bo mai ngam bik lo tlat an trian te mi som panga don chu te thei lovin an let deuh phung to le nga chuta than pora chuan ron hnai te u vai lo fun chum buai khopin kan lo sa te ang cheu atia anui kur mai chu tiang anin apply chuan lal thang puya o ngei mai hiya eng thil nge thleng ta top nga ro aron tia atlangwa te lo let deuh phung mai han mu chuan heng hi tu ti nge aron ti zom zui that chuta rang ruma te lam chu ron hoin nang ni khwal wal mai khan katlangwal te kutin thla ka mo in chak lowang tlangwal te u man ula kalal in lama ron hnuk thleng ro an ti ven thata than pora chuan lalpa min hnuk ngam tur tlangwal nei lowani hi anin thiar filim thuai nei lo chuan kan that vekang alo ti khum saka lal thang puya chuan mai cheu chuan khatiang mi panga le kha in hlawem ni khoi nge keiman kan ma chora nge tina ron pan nai tamaya chuwe mem jong dap zar tlangwal te churan mu thei ta bik lovani yang anon che chuak huk ma sela antum ang ngot chu ani le lo tlat tre thatin an thal zui le phok mai ani than poran nuam lutuk chuan pakhat sa lir hlol pa in oi anuam lutuk karai don atia dap zar tlangwal ten an van run mai tak anin veng ton thiam bok sia ani dap zar tlangwal somni rual tan po tingai na der lo aron pong ma sa piang chuan ngok zel mai ani chutianga muam na chunga la le meu chuan tlangwal som tha bak ding thean talwa chuta le rang ruma te ding khom tla chu dar hukin an han bo ve tak mai chu karlova dap zar tlangwal som chu an tlu zo chu ani te mai pasal tha thua ma chuan lal thang puya mel ran chungin heng thil thlen chan chu iu pa sa treka ro nga kale ikhomi thei tlang buai te jing dulan ro lumanga ka pan tha tir wanga thlengani hi ani khamin pela ikhwai kan chua sana ani lo chuan ikhwai kan halanga ani chu kan that tho bokang atia lal thang puya chuan ngoi te tlangwal ipa kha imi soite tha ani love ron ti in a o chu thin rimin sum ti a riat hle ani upasat trek ron thleng ve chia chuan silai ron tin wa chungin nang ni khadam reng tlak in ni lo ti in asilai cheng chu akaw ri ngal rapa rang ruma chuan thil ti thup nan thala thla ngei don ti riain rang zena chem kom chu vom chuak zok maya upasat trek asilai me pertum chia mit le mit in kar taka achem kom mor kuai zum lam chu alu thai mai avom tu thape kana boka alu thuk viau bok tre tuarin silai chu apuak thuaya chu silai mu thok chuak chuan lal thang puya mal puya la fu zui tre thotina thalvei tu than pora le zatlora chu an lo nui huka chuta pasal tha thua ma chu dok chuak zokin upasat treka pai chuang lai chu atuk ziala chelina han ponda ora rang ruma chembur ngur chu phi phoi zok pa nel omlo zethia ithian pa nun na chu ro hlu ai ni hlut lo zo kamo anu puile fa te chantur poi ngai tu ave ei loem ni ti le rang ruma chem koma a rok pir thler han rual mai chu mi pui ho po chu an lo tre thot mai upasat treka atluk nuwa chuan pasal tha thua ma chu han hoi kwala uparo nga ka anin lampana lo tlan let mok lai chu mu in ding ro ti tuar paina dok chuaka uparo nga ka bulawa thlen chuan enga tlan sia ti lo tum mai le ithil tina phak te chuan ma chon ngam ve tur ini don lom ni tina hnung jang chu atai thler sak le ta a tre ring ru hle
อุปโรง่ากชวนตังวาลจะง่ายร้านเตะคดีหุ่นลายคันทิลกับลงไอตัวเชียงโลวานีอารมณ์ติดโจกโจกามาเซจูชวนภาษาชาชัวมาเบงรงอลุทุกโจตัดโลอินเชียร์เละตัวชวนตีโลไม่ตัวอิติโตอันนี้ชวนเละป่วยตัวไม่ตัวนี่มานี่ตัวราเซลกันเซงทรีนตีเละอาเจมกลมเก็นไว้ชัวจกชัวรัวลาอุปโรง่ากลูชัวไว้โนปินาบกจุยทอรไม่อันเอาแต่จูหุยเล่าลาวินมีดังแต่จูอันอมเวทีพวกเฮโอมินาอมเล่ารางรูมาแต่ปรนไนทวายนภาษาชาชัวมาชัวอันตังวาลแต่รอนเล่เละมาเงียนโจเฟลเวกังอาทิยาดับซาลลปาลาจูอัตวารจูเอาพิอันไม่เสียนูฮอวินันโลบวยปุยเวไลไม่มาเสตลังบวยเตนันเทงเจปังเตียชวนกดชัวละมาดังอินโทมันเฮตารางรูมาชัวอินเทียร์ฟิลิมทั่วทางตีอินภาษาชาชัวมันชัวดกชัวกะจกหลังบวยเตนช่วงตาลุดงาลินตูมาหมู่ตัวรันโลอมโตโลรางรูมาจุรนลุดเวงาลินตูมาอันโลอมตักสีละว่าชวนทุกทิ้งทุนุงจูหุมชัวกินหลังบวยอินชัวชวนวมกายาได้ละมาอินเทียร์ฟิลิมตูรินันเลียมตาอันนี้อันเลียมเฟลเขาตาดับจาร์หลังวาลภาษาชาชัวมาเตตัวรัชวกเบดงโลกีร์เล็ดแต่ส่วนอันลัลเตอมนัจุรนเทงเวอินอันเชียนเตโลเล็ดเดวพุงไม่เลอันลัลป้ามัลปุยเลียมันหมู่ส่วนอันถิ่นริมตักเซตภาษาชาเซียมนูนัดส่วนแห้งฮิตูตีเงหัดยาลัลทั้งปุยส่วนตูดังเงนิดส่วนกันมีควาลเขาจุยถวยรูควาปนลัดส่วนสันระวังหัดยามาเสียจุดที่ไล่ส่วนอินักันทูจวนเพรสวิงาลจัดหลังวาลหูจุอินกันนั่นละมาจวนตลานคมงาลินตลางบวยแต่อินจวนโลกางนั่นสะโตเลอินกางเทลง่ายบกอันมีควาลแต่ง่ายบกจูบากันหลังวาลแต่รวงบวยปุยตัวเราอมนวลบกเนนอันบวยดานจูอัดหัวนิถั่วทุ่มเลภาษาทราเซียมนู่นจวนภาษาทราลอยบัวนาโฮวินหลังวาลสมเวลขานกันมีส่วนหูจุโลอุลาอินกางกันเทลสวากันรอนจุยเวียงเซวอาทิยาที่ส่วนลอยบัวนาโฮวินมีสมแต่จูครางรู้มาแต่เลียมนั่นละมาอันเลียมเลตาอันนี้นวลถุบเลี้ยมโลวางนั้นนูปอดจูมัวฮาร์เลี้ยมโลภาษาชาลอยบัวนัดส่วนเหล่าตันเชียนเนี่ยพากันฮาร์วิอาวังมันโมเดวังโอตีน่าหันเป็นเลตูร์เชียจูอันมาโลกาอันมีลายมีปฐุมอันลำห้วยโลดิงทับจูอัมุทุตมายาดิ้งตัวที่น่าเสียลายจูเล็กโกงาลาเอกให้อินทานทุยเล็งำเสียนังเงอันติงว่าตาภาษาชาชัวมาชัวลอยบวนนังขันกะลำห้อยเจงร่างอิจอยงำโมตุงเอมาดิ้งเตยเฮ็ดเสียงลวันนิโลโมคุลฮักตีอินลอยบวนชัวจงโลคานินกุดข้าสังตะกะพารุลารอนตอลมารูอาโลติวินเดวชัดจุดตาภาษาชาชัวมาชัวตูน่ะที่ชัดินอันเสียลำเดวรังชวนเมาเฟรอนตกจกินภาษาชาลอยบัวนักอารอนทิลตัดถอยไหมอาศิลายโปจูอัดเหาติตีภาษาชาชัวมาชวนดับจาร์ลังวาลหูจูรุมตะกะเมลินที่อินดูเหล่าชวนเกียร์เล่เอฟเฟกรูอาทิยาประกาศที่นัทลชวนเล็กชวกทุตะกะเอโรจูกับมันตะโลอันเสียลำมาจังพวกเมาเฟรอนทอกชวกเล่จกชวนนักเนมอารอนทิลตังเล่ตาเจตัวรินาทัลจุยตบจุดตัดชัวมาบกชัวอาจสูดูดังอินละอมมกีรินตุมเหล่าจวนินที่เวกังอารมณ์ติเลตามาเสดาบจาร์ลังวาลเทจวนตัมโจกันนิจวนเทเวเร่งบกเนียนกีรตุมเมลันอมเหล่าตัดทันปอรัชัวอินสามินดูโจกันนิโมคอยเงยมองเพนซกขบินินเบลานิไม่ลมตีเลรอนตลานชัวอรัวลาดับจาร์ลังวาลชัวบ่จอมตามีอะไรอาเจียนเตปอยนนปุยเวงาลินันอินซาเลตัดเสียมายันิรางรูมาปอรอนดอกชัวก็จกินดับจาร์ลังวาลอาลามาเจมรอนเล็กเสียจุดทุนยามบ้าไว้อบรบินเสียลามาเปอร์ซอนเลอาเจมคอมไว้กวลปัวชัวอรัวลาเจทอดโถมาเหล่าชัวก็จุยจัดบอกท่านปรเลสังเรียงชวนเจดานมักสักเดวินเจตันทัวอินดินเลียอินอับมามีทุนยามรัวลินันนุงามีนารอนไว้ชัวปปะรังลุตุกะทาวชัวเลอินอับมามีโจกนาไว้เลงาลปัวเจลาจุดยังชวนตอลกวลซุงดับจาร์ตังวาลเดนหันโบรอนดอนเซลา
an ding le vei ve na ngai bok si nen muam da pu aral mai nan tlu zo chu ani deuh der mai pakhat chula ding ve ma sela tha han tho turin chakna nei to meu lo anak thler duai chu domin thlen chak chak chungin a ding soi deuh baya zatlora chu idin dana khan min la chou tlat ti in achema han vai puwa chu avai tu thape kana boka alu chu aper thui phian leat lak main than pora chuan vir zok pa sa phel phok tumin achem chu alo vai kwal puwa ta ma sela thel chiang lutuk tlat ama la chuan thlin alo chem koi man pekelo atia aron nui vun mai chuti line pasal tha loi buan ale tlangwal mau feidong pa chuan nukan la tha lo ti hriat takin an lo rum ve dat data pasal tha thuama chuan loi buan a chu han pan na in enga kan hnia kiron bi zui kherani inu pari ti swalin tuar ve ta ni kha i hliam tor na lai enini dam chuak don chuang lo ti in ring uai nop khopina sat le ta pakhat chu pan nai le in nang chu uluk taka en kol ini chuan ila dam le mai don kha tinan kal san zui ta ani an laron le ngei don ti riain nu thau lo thei turang berin thingzung le lungchung zel rapa thui takan kal nuwa chuan zatlora chuan ning ta devani ang ngoi teu kan kal dani ka thiam zong ani velo tlat dule kan nu churon chui mai mayang mia kan lo that vekanga ti nia tinui chungin lungra tur chu amel zel thowa korte pakhat thlengin kordung chu anzuya koi ni thum laian kal le nuwa chuan dab zar kholam muala bokan per kai le lungthil mun dewani awangin nu thu buai po ngai lo chuan chak takin than bi ga te lo tomna puk lama chuan an herliam le ta ani chuti line dab zar kho chung lama chuan buaina men lovin an buai ani ber ome tlang buai te in kang chelan han tum kha thlibing ron tho hukin chuan meisi chem dar chuain tlang buai te then omin chung vela chuan meisi chu atladara in chung diro thalutuk chu amut kang zui chu ani deuh der le nga me al nela tang dun tlat trin thli poron tel zui watin in pali lai mai chu akang le ta hlua mai han tlangwal te ruang phumna tur lain tlangwal engemaw zat an ombok si in kang thel tur tlangwal an in dai mang lo chu ani deuh ber ome thlibing ron thole huk thin chuan thel ati har phian le nga kho chunga om pawalai deuh urwal ho po chu an phi buai tak a zet anin thel fel don chawa thlibing chuan me al akeng tel ve tai moti turin aron chem al thar le zel si pasal tha siam nu na point eng thli nge moningai le helai atum bi chat ni maya kan riat chu ati ringot mayani anin thel kim thei meu chuan ni po aniam to hle in pariat se chu akang fai vek man chuan an thina tirimin an mi khwal te chu chandar vek an du hial ome ani lal thang puya po amal pui tuam luk chungin ain ro satun tu na akiang upa te chungoi rengin an lo thu ve reng ringot valupa thang luai aron lutin lalpa kan miswal ho tur chuan kan suak to mai dona sin tlangwal somthum kan kalanga abak zong chuan khuai uluk takin lo veng sela aron tia lal thang puya chuan in la chuak na nge thuai ula atwe motal kha chu anung chungin ron hnu khowang cheu keima ngei nan lu la ka du ani alo ti khur mai valupa po chu engdang soi to lovin an pasal tha loi buana te ho liam na lama chuan an liam vele ta khuan chua san hian ni point suk a chen or to ti velani ma se thuilu tukan lakal man lowang tia chuan an matruai tu pasal tha siam huna chu ding chatin athil mu chu akok kual ngal chu te suta valupa thang luai chuan khayo pasal tha loi buana te ho ka an ni hi kan mi ten om ho chu an han chak don lo ruwa em atingal ngal maya an pasal tha le tlangwal te ruang chu an bi thap chu ta tlangwal pakhat chuan hei bela hian nukala tha lawani hi aron tia an bor ngal hak valupa thang luai chuan ole tlangwal pali khan ber ha kholama zon lut ula kan hnuwa min ron zui le mai don nia kan thian te ruang khom tur po tlangwal te ron hruai ngal mayang cheu atia ani pasal tha siam nuna thin rim lutuk chuan engma soi thei to lo
pasal tha loi buana ruang chu abi run ringot to mai ti chuan chulai tang chuan hnu bi thanin ma sela an hnu han zui tur eng ma an hmulawa valupa thang luai chuan uluk tak khan han bi teu khothim ma nge ya nulak tur kan hu angai ni tin hnu chu an bi kwal zak mai engemaw chen an bi hnuah pawh chuan hnu zui tur chu an hmu thei tlat lo pasal tha siam hnu na chuan helaman liam lo ti donila loi buan ate beitui an ni ti chiang viau mai bok si atia ain humru sau nakin dewa chuan tlangwal pakhat hian hei an hnu chuan i thei mai lowang mo ron ti in rang takin an kal khom ngala an han chui dewa ma se chu pawh chu chui thui tura om le ta chuang lo angai na khelovin an ding ngoi thap wal upa chuan avahan mak vele eng pawh ni sela irin kal top phot mayang u tin hmalam pan chuan an kal ta tui tok takan kal hnuah chuan korte pakhat thlengin khuala chu thima ruai chu ni to mai si mei cher ture chuan han buat chai le zung phot korte chu chho zonga zo chovin thui fe an kal hnuah pawh chuan eng hnu ma hmu an nei chuang lo korkama chuan thuin pasal tha siam hnu na chuan kan chofun te thet phot mayang u atia tlangwal ho pawh chuan an chofun chu an phor sap bar zui ngal mol in an bar kham hnuah chuan vai bel pak tal pain wal upa thang luai chuan lo chamin kan kir tura ni lowang faisa kan a chuina min dai chung chu kan zong tura ni hetiang takamin hlau lo tu te kan chua hau tura ni lo atia an pompui tlang hle lo butliar tliar hlomin mei cherte an vai al that le hnuah chuan chaklama bok an kal le ta ani heti mek lai hian rang rumate ero dap zar khot chunga an lo om le dai to chhun laman che danina tiral khel boka no pangpon to mu tur pon om mi alo mithian nga bok nen khwar len pui tur po anin dai lo hle phim khur taka pi zamani in lam chu pan thamin in nuan thlen chuan phim khur takin pasal tha thua ma chu in chu nga lu ta pi zamani na lo mu chuan hlau mel kher mai khai thua ma enge khuai ron lu le a hlau om lu tuk rang takin chua le ngal ro halo ti ya ma se thua ma chuan min ngai tu asu zanina kan ti tur kan zo felang nang ni po lo in pe ve kang cheu khowar main khuwa kan chua san don nia atia pimani chuan ngoi te thua ma min nge dona himin in khuwa kan thleng zo ngu tangemo atia piman hlau thong su tu man thui min lawang kanau te la khret chiang lovani kha hoi nge omrei chi kan ni love karon fil zok che ni chu ti na chuak le phim khur takalal in lampanin buaina ero pakhatan neya chu tlang buai in khan hal sia khoyangen omang tu tengan finang ti chuani ma selal in ti tia tonga riat thei mai in ringin lal in chuan tai zela than bi gale rang ruma chuan jing dulate in nuaya lutin midang te chuan lal in laman pan tlang thung jing dulate in nuai rang chuan thom ngai thain in chunga chuan tong thom chu khema sela jing dula ni em tiaro chuan khemai lo chuta than bi ga chuan dap chua chu kar kawin in chung lam chu abia tapkil lama mi pani thu chu muin pakhat jok chu jing dulati chu a thei maya thom chu an ngai thladun le wang nakina jing dula chuan buaya anon kir le nge in karing tlatani khang tlangwal te ngai nep chian ni hau lo ti an che dana hian lang chiang hle bok kan pasal tha te po karan be fe chu angai nge yang le ti in pakhat chuan nie voina ina kan lo om lo po kan him pha ta ni tak ber hi in chu chan maila nungdama kan la om hi apoi mo lai chu ani zok ome atia jing dula chuan engtin nge mo khang thil kan riat chuwa thei mai zok le ti le in tlang buai chuan ani ngot mai thang khat lian set ani to engtia tuna takaron lang thut nge mo an ni don ni alo ti ve bok an ti tang chuan an mi du te pani an ni ti po chu achiang to via vani chutiang ani ta ka chuan rang ruma te pani chuan riat bel tul vak om toin an helo vani ang in chunga chuan midangan om velo dap chuat kar ka vinan han bi le ngial phota midang om ve chu mu thei nei lo ma sela an om nge ro chu an ring thung chuta than bi ka chuan
Ruma ka u te khai va ko mai don nge ke man ka va ko wang kan mi du pani te an ni ti kan siang to boka mun dang bi kwala tul to point karing love atia rang ruma chuan keima kan kalange kare lawang tin lal in lam chu kom kar zel bel chungna pan zui ta kar lova lal in chu nai ngal vatin lal in nuaya chuan luta rồi te a thua ma chu kovin ani point an non nai ngal vat rang rumana soi tur ang te a soi zung nuwa chuan thua ma po chu nui sakin ole amor kan bok thei don thuaye ti in jing dula te in lam chu thim zuwa lai zel bel in an pan le ta ani an thlen ma deuh chuan dingin pasal tha thua ma chuan eng po ni sela kan lu chil to pangai dona chu wangin kanuna win kan lu tanga pon lama min lo veng mai donia atia than pora chuan lu thuai mai te huna liam thui mai zan rei nga khera tul love lo tin pasal tha thua ma te point jing dula te in chu an thai nga la in chung lam thoman ngai thak zo nuwa chuan lu ka kai chovin sum hun lam pan chuan thom dim takin an pen zui nga la sum hun atanga thom chungai thale wang photin thom dim takin kongka chu an nor tol in chung alom te po chu an ti tiamuk deuh nge ni an lo khemia lo mi hring leng tur vela an nor kaw nuwa chuan rang taka dok lut ngal puwa tin alo hnai zawk chu a hroka chematin pa in beng cheng hau su an tia than chema po chuan pakhat zawk chu aron chel bet ve ngal bok than bi karon lut ve chuan khumpui lam chu abi ve thunga an vane na kal tluang ri tlat tu ma midang an lo om lo ti chuan tlang buai le jing dula chu phuarin an kan no saka phim khur takin an hruai chuak ta ani ani pani po chu an ti ang chuan kalve mop ringot ma se khuan dailuna khan lam chu pan pui zelin kho chung chin an pel tre pangtia chuan tlang buai chu hel thu tin sir lama tlan thu ta thuero chu tlan man lo than bi ga chuan a chem chu thlo chuang ngal furin tlang buai tlan lai tu khuma tak chem phong lam chuan a fu chora avom chuak tuna vom na boka atlan lai po chu apetek nok than bi ga chuan nai ngal thuai nan phi tho nola abeng bula ilatlan le du em ti in tlang buai chuan thi tho tura ain ngai devani yang alu hai athin deuh nok nuwa than bi karin lo lutuk chuan in nai berlama atlan le thut mai ani than bi ka point chu tianga chela tho chu ring to chia lo ni turani mai na chang khelovin na en mol top rang ruma aron dok chuak puwa ta ma se tlang buai chuan in nai ber kai tren chu arab ri man tatlat ri chho zui ropin in chunga chuan atlukin atlulu hol mai in chunga lo om te chu lo tre that hlomin rang ruma point ti thei dang nei to bi khek lo le in chunga chuan lut ve ngalin tlang buai chu a phi tho no la pon lamanor chu atum le lai tak chuan in nei tu nu chuan enge thil om ziani ngai lo tin rang ruma chuan kapi ngoi rengin lo om top mai ro misual ina sual manatel me kani hi atia anor chuak zui ngal ma se tu ta kong kan han chuak chi a chu an thom riain thenom te chu mei cher ne an ron chuak man tlat rang ruma chuan an che fu lo thei ti riain tlang buai chu a chem koma a hroka zai roin a thian te om nalama chuan chak setin atlan pheya in thiar filim thuai angai ti in pasal tha thuam point an din mun chumuang chan chia ni lo ti a ria nge ni jing dula chu hei hi kapa phuba ti le luwai no pasa chu arwala an tlan liam zui ta ani chun zom zel tur